Chibai u le, hei tlabung tui lian ti mai ila khawthlang tuipui tui lian chin chin sang zel chu thei ang ang a yma te leh VC te tlabung civil sub divisional officer kaihhruaina hnuaia duty a vil ven a ni a, NGO hrang hrang te phungbawmna te leh Tlabunga Truck Owner Association lam te pawn an theih tawk ang te, an lir thei te thawhin chutiang chuan hun hman a ni a. Tuna video a kan hmuh hi ni sarih zing lam chawhma lam dar 11 bawr vel kha a ni a. Tui lian hi la kal zel a, tui pawh hi khauh khawp mai a. Hei boat tlan kan han hmuh te pawh khi tui nem lam kam sir pana lui hnar lama tlan chho a ni a. Hei dar 11 bawr chho velah hi chuan inthiar chhuak kan han tih te leh tui lian kal lam te pawh ah la chak lutuk lo a ni. Hei mamawh leh chak khai leh mi hruai te pawn boat te pawh a vei vak lo thei lo va, tui khauh tak hnuaiah speed boat te pawh a la tlan vu vu mai a, hei hi Tlabung Forest Ranch complex atanga thlir a ni a, kan awmna hmun hi a tlang a sang deuh a tihian tuipui kan chhuk thlir a ni. Khi lam kan han hmuh lam khi lui hnar lam chho zel a ni. Hei boat tlan hi hetiang en mai chuan an huai khawp mai a, a boruakah te khi chuan tui lian han che but but nen hian hleuh thiam pangngai tan pawh hian tui len laia boat a han leuh vel han tlan vel hi chu a nuam lo duh ang reng khawp mai. Tui lian thawm te hi a ring a, hnawr te nen ti hian ni but but tawh mai thin a ni. Hei tunah hian tlai lam dar hnih kawr chho a ni a, ruah a rawn tam chho va, khawlaiah tui hawk tamin nihliap khum chung pawh hian a rawn hmi lut thei a ni. Hei kawngpui hnungah rem leh rem loin a duang a, tui heti tak maia ruah tui rawn tam hi chuan a hnar lamah pawh tunlai kan ruah sul dan han thlir hian kan ruah sul dan han thlir hian ah a inang deuh put put mai a, a hnar lam sur hian a rawn ti lian chak em em mai a ni. Hei kan vei lam sir a mi hi bazar set a ni a, heng te pawh hi tui lian tuar insawn luh ngai te tan khang te pawh kha hawn a ni a, tui connection te inthiarna te electric eng te min lamah te thei ang ang a en fel a check fel a ni. Hi an ni pawh hi hei tuilian tuar insawn an nia remchang ah tikhan mi inchung ah te inzar tiin ran neitute tan pawh hian hau tak em em mai a. JCB te pawh hi PWD lam ten an rawn chhawp tawp mai a leimin hi hmun eng emaw zat a awm bawk a ni. Hei. Venghlun kan ti a, nachina darkin kan hmuh thlang lampang kha a ni a, Tlabungah chuan a hmun hniam lai deuh ber a nih vang hian tui lian helai hmunah hian an tuar hma thin hle mai a, hei inthiar leh han in buatsaih pawh ruah sur lai phei chuan a hnawh sarumin a hau tak em em a ni. Hei helaiah pawh hian inthiar an lo buaipui mek a, ruah sur hnuai inthiar phei chu a buaithlak zual hle mai. Hei tui zem a tui te pawh hi an paih hem hem mai a, a lo chim hnan kha chuanin a chim chin a san te hi chuanin tui zem tui awm te pawh hi a ti lang ve theih a, a len mai thin a ni. Hei an ni lamah hian an current a chhia nge ni eng lo awm lo bawk nen tui chim buai nen. Nunphung a ti khaih lak em em a ni. Heng inchhungah kan dak lut zawk a. Hei hi zan lama lei min tawh a ni a, a chhakah khian thingkung ding tlu mai thei hlauhthawn awm tak mai a awm a, hemi dak in ko sir ami kha a ni. Helai hi Trade Felicitation Building kan ti a, helai hian chhungkaw eng emaw zat tui lian tuar eh indah lut an awm bawk a. Tihian room ah rem leh rem loin an invawm lut a, eirawngbawl pah in tihian a rem dan ang angin an awm nawk nawk mai a, kawt lamah te tuizem nen ruah la sur bawk nen kan police lam motor pawh inring rengin ah lo awm a, hei ran vulh ho te pawh an khawih thlak khawp mai neitute tan pawh an inla chim hma atanga buaipui an ni a. Hei missionary kaiah khan an peng kawi leh zawk a, helai hi missionary kai saw tawngtaina in pawh tunah hian hei dar libawr chho vel a ni a ruah tui tam lai a chhuat sawh tawngtaina in chhuat sawh a thleng tep a ni khi khi chhawng chung zawk a ni a hei a chhuat hnuai zawk saw saw. Rei lo te ah rawn chim thleng mai tur a ni. Umm missionary kai panna hei kawngpui chhuk thla zel kha a ni a. Lei nimin lam atang khan nizan zan khuai kan duty a hei tunah hian zing danga la ri lo deuh hlek a tlaivar chiang khawp mai khua erawh hei van lam te la veng lo deuh bawk a. Khuan te pawh la thim kuih mai a, tlai kan duty na hmun pakhat kawmthlang lam an thlek zawk a ni. Hei pawh hi khawvar lam hnu deuh a rawn chim belh a ni e.